Hlawhchhamna a nilawe Hnungtawlhna Chauh mole California khopuya ko office a lo leng ni la chuan pindan le lama chuan Spanish chutpha mohogani thinga siam moi tak I hmunge yang avadang dai bikin avamak ve ti in ingai to ani pal hlau chuan ka chutpha te chu chung thei ni sela chuan thun thungai nom tak kanun beidon teuzia an lo shil nge yang che ole keman kan shil lo lo mai ti ang che Indo pui pani na lai vel khan mo na tho tur le in Hlawhchhamna tur hi awang em china ka pasal ko boy bo pachuan mi sumpu kin sumdon nan puan sukna dor asiam ve a vanu pani kan neya mi in kan lo ho puka kan khosak a harsat em awangin kan in lo man po kan petla theilawa lekha ka zir sang lavin college po karap phavelawa tin thiambik thil engma po ka nei bu kheklo engwaka ma ka in ngai lava kano panlaya kanzir tir tunu in thujiak lama ka hlutlin arin thu asoi kha ka she chuak ta hlo meya chuti lai chuan kan sikul magazine te enkol na min tho tir china ka ngai twa ta a chanchin bu chi shanga hian thujiak in Hlawhchhamna zongila kan har satna te tlema zong kalau su ko ve theima na ti in karil ru ka siam fela naw omtu kan nei lava karla nei heksu kafa te chu pakhat kapua a pakhat kai chungin nazong tur chuang ka chuak china ma se karin ain na tho tur mu mai chu alo har sakher mai thil dang ka ngai twa chuak le ta a chu ni tin chanchin bu ho phek tlem te chu le saka thuzia chwa tir ve chin ani min phal sak angin chanchin bu shanga chuan phek tlem te a ka thujiak chu ka chwa tir ve ta china karin aide in mi ten chiar no man lo ti in keima po in ka hlok pha ve chan ta a ti chuan in lo man le in chung ma mo shang te chu zoi so yin ka nei ve thei ta zela no te min sak tur pui fel tak ka chora dar thum ari ve le chanchin bu office a te chuan thu chwa tur te ziak turin ka kal chin ama ero chu vandwai thak takin lailam ro sur khodur ngui mai kara ka thu ziak the lu ka vatum le chuan an lo du ta hau lo meya ka ham hai hle engwanga du ta lo nge ti a ka zo chuan kan khwa a palar house mifing ni boxi puriu ben almena chamber of commerce a president nilai le rekzol damdoi dorlian tak nei tu hian ithuziak hi achiar ve ngai lo ni in ka sha a ani angin chu tiang ati si chuan thatlo na lai ithuziak hian anei chin ani angti kanrina wangin kan du talo mai ani ti in min shil ta top meya an thu soi ka sha chuan karil ru chu atwa roi meya eng tin nge ka ti ta kang u hetianga thuziak tu a min du lo chuan a ma ang bukin har sa taka kan khosak angai le don ta ani hi ti in karil ru a boy kher mai nakina chuan pu almena kan khwa pa fing le mi zung zung ngai san nge chu va mu in ka thuziak chu min lo chhiar sak ve chin tura wangen ka tum ta a nidanga po thil danga mu ka lo tum to china ma se a boy le hunrem chang ani lo awangin ka mu thei chin lo ani pu almena te ina chuan ka valeng ta a hoi home in tinel takhian kapu hei kan khwa mi zong zong ngai sani ni a isoya piang hi chale dika kan ngai shina wangin ingai dan lu tak hi mi shata soi chon tur ka nei ve theinan ka thuzia khi min lo chher sak chin ve thei angem ti in ka va beta a ani chuan thu tam soi lavin bul tak hian ka theilo ti in min lo chang muka ka beidong chiang kher me ka swang to na zung zung bo chok khopa chutia min lo chang ta mei chu in sum har kher mei ka mit sula tlumei do na ka insha ta wangin po na ka tlan chuaka an in bula an ma ni thingpui dor lian taka chuan ka valuta za zela hadam pa in an thingpui chu ka in saka lung che taka ka in ngai to ha em lai chuan ka bula pitar te chuan ka chanchin min ron zota keya in sum zo lo chuan kan chung ko har sat jate sut kyan tuma ka be vedan tele pu almena min chan na achanga ka beidon siate chu mi tuitla chungin ka shil ta veka Peter te chuan min ron nai pa chuan ka thuzia chu chiar min dila a chiar zo chuan naw te ne na chuan Ruben almena min va ko sak ro ati a pu almena nupui ani ti ka shat pha ta a pu almena ne na chuan ka thuzia chu cha ati thule kan khwa chanchin bu shang te chuan ka thuziak chu min lo le saka an chanchin bu a chwa turin a beta zunga an mani chanchin bu nei ve a po chuan min chwa sak ve don ani ti min tiam chungin ka hota ani chuta china chuan puriu ben almena te nu panen chuan kan in mer sha chawa nakina chuan an chan chatak kan ni ta nge a thuziak lama ka ezon na chu atluang chau ve zela
tuna chuan chanchin bulian takte kan ti chhuak ve to a kan toya na thok po mi zani somriat panga lai an tling ve to ani pual me na chuan sumdon na dang lian zok din adu awangin a thingpui dor chu a thiata kan pa chuan rim hre takin ka beidon laia ka thutna thut pha nge kha lo lei sakin ka office chunga alo hungta ani chu thut pha chu kan nu pa chuan hadam nan kan hmang thina kan beidon em lai po in min chan pui tu tur an lo nai reng ani ti min sha chwa tir thina kan ngai na em ani he thu toite hi ka cha ve du che I beidong ani po in kung dang zong le la nangma soi sak thei tu tur ni ai sha chu zong zelang che atop na tan chuan pu bill merikota Marriott hotel lian le lar tak nei tu thu soi hi lo she ve rengang che Hlawhchhamna mo kala tok ngai lo Hlawhchhamna te chu rei lo te atana min ti khai lak tu mai an ni he thu hi duty welter sa je ani a chicken soup for the soul ti le khabu changa lak chho ani